Sangzuala Neihdawn Khawzawl District a tawn hriat te kan ngaithla leh thei dawn hlauh mai. A lawmawm thin hle mai upa te an tawn hriat mai an chawp chhuah sak thin hi bank an ti tlai a, a lawmawm e. Tunah i lo ngaithla ang. Aw ka pu chibai le. Chibai le aw. E hei inkawmna hun kan han nei thei hlauh mai lawmawm hle mai. Chuanin tunah hian khawi khua nge in awm a, eng district nge tih te pawh kha hriat chak awm riau mai. Nei dawn kan nia Champhai district Khawzawl district kan ni tawh ang. Aw aw. Chuanin ani engtin nge i hming hi kan ko ang che le? Sangzuala min ti mai ang chu. E, a lawmawm e. Chuanin sawi te harsat loh chuan i kum ang chi te pawh ka hriat a chak awm riau mai. Aw, hei mini hi 78 kan ni kum kan zawhna tur a nia maw? Aw, aw, aw. Hmata hi chuan 80 kan inchhar ve kan zo kum inchhiar danah hi chuan. E, a ni tak chu. Kha i la tlangval a, a lawmawm hle mai. Pathian malsawmna i dawng a nih kha. Chuanin hei tun hma in khawsa zia te, hei ram chhuak mi te leh thil hrang hrang ti mi kha in nia, khanga in hun tawn lang chi te kha hriat kan an chak deuh a maw? Tin, ram chhuak thang te in nia, sahra sakap thang te in nia, khanga sakawlh in beih dan te, sahliam in beih dan ang chi te, khang te pawh kha hriat kan an chak deuh a nih hi. Aw, a ni tak chu. A. Aw, kan sawi mek a, i Mizona kawng ki chu chi tam tak hi kei chuan ka dai lo a, kan tawng lem lo a. Aw. Kan ram pianphung hi helai hian Champhai leh Khawzawl inkar a awm kan ni ta maw? Aw. A khawlai a. Umm. A, ram vang mi ni thin mah ila kan ram chhunga sateng te ang te hi sa lamah khan i tan mai phawt ang aw. Aw, aw, aw. Kang bak ka chu hun hi ka tawng teh chiam lo a, hrilh theih chu hi ka nei vak dawn lo a. Tih pawh kha lo hria ula. Aw. Chanchin hi ka ngah vak lo dawn a ni. Umm. Tin kan ram awmna hi khawpui kar teh kan ni ve miau ta. Hei Aizawl leh Champhai inkar kawng dung kawng kam sir a awm kan nia nei dawn kan ni ta maw? Umm. Inhriat theihna tui zel tur chuan kan awmna khaw pianphung hi chu nei dawn bangla nei ang chi kha kan nia khaw hlun kan nia maw? Aw aw. Eh, Sailo lal a lai atanga khaw buluai hi kan nia. Aw. Kan khaw lal pawh khen chhum a a ni ta. Ka thu hi aw ka tiang ang khan in fiahna kha kan hrilh ang che anga kan khaw chan. Chuvang chuan Champhai leh Khawzawl inkara khaw awm Tun atanga Sanghnih hmalam daih atanga khaw lo din khaw ding tawh kha nia maw? Aw. Vai khaw rual ang dawn lai anga khaw upa ve kha nia. Um um. Thut. Kan upat dan chu nei dawn khua pian phunga upat dan chu kan hrilh che nih chu. Aw awle awle. Vangin khaw lun ve tak tak pawh kan nih kha. I lo hriat tur kha a ni hmasa phawt a. Aw aw. Chumi a nia chen kan lo nihna laiah kan ram chhungah hian ramah chanchin atanga han man tur ang pasal thatna te ang kawng theih ang chungchang thuah ramsa chungchang thuah ramsa te hi kan kawl hrang teh chiam lo a i ti mai ang. Savawm sakei tih lampang ang chi te hi kan ram chhung an awm ve tam lem lo a, savawm hi chuanin a awm a mahse a. A awm hun chung lai khan keini ram vah theih thin khan kan tawng pha meuh lo a ni. A awm lai hun chung te kha savawm tiang te hi maw? Sazuk te chutiang ang chu kan tawn leh kan tawn lo dan ang kha nia. Mahse kha mi chhungah khan a cheng ang ang te chu sakhi tiang heng saza kan tiang sanghal tiang vel hi kan tawn chho mai mai kha a ni ta. Mahse kangah khan sahrang lutuk leh kan tawnah pawh khanin mihring an bei vut vut hliam hlauhawm a hliam hlauhawm lam ang chi anga kha ka tawng teh chiam lem lo a. Aw aw. Tin ka tawnah hian kangka a lo nih hnu khan Ka tawn hi a net nawi ti mai ang, sakhi a hlauhawm ang chin ang vel mai mai hi kan tawn a ni ta. Saza leh sakhi tih ang reng vel maw? Aw aw. Pawh a hlauhawm em em lam hi kan tawngkai teh chiam chuang lo a, han thil tur teh chiam chu ka ramsa chungchangah pawh hianin A hlauhawm leh awm lo lama ka ka nei teh chiam lem lo a. Ka tawh thil lakah chin hi chuanin hlauhawm tur hian kut ka thlak vak lo a ti mai a. Ka tawng khua vang beng chhe sela ka tawnah hian kei chu ka hmui nil a. Hliam um ngai em em te hian ka chhuah lem lo a, ka hliam ber pawhin keimah um khawp te hi ka ti mai mai a, thian te zingah pawh hian helaiah hian tiang ang tiang ah khan han chhiar tak ah chuan kan tih theih loh kan vanglai a kan tawh chhoh angah hian ka kut kawih hian zatel hi chu ka ti hlum ve. Zatel a? Zatel za thian ngam ang tur hi chu a kah hian ka kap. E chui kap tam alawm. Deuh a mahse khang chhungah khan hlauhawm leh eng emaw em em kha ka tawk lem lo. Tih te kha kan hrilh theih chu chuan i tap phawt a. Erawh chu tih hlum zawng zawng han chhiar ah hian thang nen te khan lo tang ta. Ka aw nen a hria te chuan zahnih ming hi ka chhal ve. E khai chu tam alawm. A nih sakhi ang chi te, saza ang chi te kha i kap nual anga tin sanghal pawh kha i kap nual ang maw? A kan a ni kan tih mai mai sanghal tih ang vel nen maw? Ngal chang han kah vel te kha i nei nual em? A heng hi ka kap zel lo a, a ngo nei chin ang tur anga hi pali nga lek hi ka tih lum. An nia ka van ai laiah tak hi chu ka van nei teh chiam lo a, mo nei chin leh hlauhawm ang chin hi maw na bak hi chu ka ka that lo. Ani sakhi ang chiah te khanin hei a mak ve deuh a, han kah a a thi ngei a hriat thi leh ta si lo ang chi te engemaw thil mak ang chi ti mai ang. Khami kha chu a mak ve hle mai tih ang tur te i nei ve em? An sawi teh chiam tur ka tiang ang zawng kha chu ka nei lo. Ka sawi ang khanin ka han sawi hawn hmasak ang khan ka hma chu ka kut ka thlakna tawh hi chu hliam leh mak sak anga han tal tur ang hian ka chhuah vak lo. Aw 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 a nih chu. An hnuk hi ka chhat nghal deuh zel. A nih leh hei ramchhuanah hian hei chet chhiat bah palh te pawh i awm theihna chu ang te chu i tawng tawh em? Tawng lem lo. A te thiante hmaah pawh hian lo awm leh engin awm pawh hi ka chhuak ngai bawk lo a. Thiante hi ka ka hmuh ramsa ngai vak bawk lo a. Chutiang tun hun hi kan vah theih loh hi Tawng chho nia ka inngai. Aw aw aw. Baksak tur ang chi hi chu ka tawng lo. Sawi tur han hrilh tur cheu ka hre vak lo. Aw a nih leh maw? Zanah te in an vak anga i thil hei a mihring ni si lo sa ni si lo ang chi te hi in tawng ve em? Tawng miah lo Pathian zarah e tiang ang hi chu. Ani tak chu. Hei kan ram vah thei u nang chin te chu a sang zakua pawn kan sawi theih chin kan hrilh ang chu kan han ti ve theih ang chi te chu. Sangkhat zakua 70, 70, 60 pelh awr vel atang chauh khan ram vah hi kan ching ta. 2000 hi kan thleng chho a ni mai a. 2000 nu lamah chuan hei kan chho thla tawh a. Ka lai kar chhung kha kan ram vah chin hun thei lai hun a nia maw? Kang atang khan boruak tunah pawh khan han chhui let ula, helai ram atanga kan boruak tawn dan ang kha chu ram thiang chin leh eng emaw chin ang vel mai mai a han ti ve thei chauh kha kan nia maw? Kan chin ang han keng thei tur ang khan hmanlai sang hnih hma lam ang hunah khan engmah hi hre pha chi kha kan ni lo a, kan kum leh kan pian hmur atang pawhin. Kan thil tih theih leh kan hun hriat kha chu kan ram vah theih tan kha chu ka sawi kan hrilh teuh chu 10,000 zakua 60 vel bawr ang atang khanin ramhnuai kan vak theih tan ang chauh angah khan min ngai ula kan hrilh theih chu pawh a ni bawk a maw? U leh 2000 in hma lam kar vela boruak kha ni mai a kan tawn ve phak chin chu. Khatiang mai mai bak kha chu hrilh tur deuh ka rawh lo, ramhuai tih ang leh eng emaw mai mai ang chi anga kha chu ka tawng bawk lo va, sawi tur pawh ka hre lo a, thiante pawh hian min hmu sakhi teh chiam na tur ang pawh hi ka tawng bawk lo va, thiante ka hmu sakhi teh chiam bawk lo va. Thiante hmaah hian thiante hian mi hmuh sual tur ang hian ka chhuak ngai bawk lo a, thiante hi ka hmaah hian mi hran hrim hrim pawh ka ram vah pui lo pawh tumah i hmuh sakhi tur hianin mitvaina leh eng emaw na pawh hi ka nei bawk lo a, ka tawng bawk lo a, tiang anga thei lo hi kan ta leh thu hi Dama kan awm a, ramah te hi chawlhsan hmakah hian ka inngai ve maw? Hetiang kawngah chuan maksak thil hmuh ang lo hi chu hmuh hman lo a, hmu lo a ral bangah hian ka inngai. E, i van nei nasa nih chu. Aw, sawi tur ka hre miah lo. Aw, a ni leh maw? Aw. Nikhatah sa pahnih ang chi te kap thin em? Nikata pahnih ka i ka nei lo maithei, sawi tur ka hre vak lo a. Nikata pahnih ka vawikata pahnih han tih hlum a thang nena ka tan hian vawikhat chu Ruang hi chu ka hawn ngei mai a, a kap a hau hau ringawt hi chuan sawi tur ka hre vak lo. A nih leh thangah khanin sanghal te khai awk thin ngei anga sanghal awk hi a thi lo hi kawlh riau lo maw? Kawlh riau e, tawng man mai ngam chu a ni lo. Silai te hianin ruak hlum ai chuan kan talh kan thahna tlangpui a ni silai hian. Aw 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 a nih tak chu. Savawm kha engzah ngai ka ang? A savawm chu pathum emaw lek in ka kah. Kan tawng ve tha hman lo alawm. Zoram buai leh eng emaw ve lai kan ram han buai ve a khan ka lai chung khanin te khan fung te hi kan nih lo a kang lai ka an awm hun tawp a ni mai ka ka ram an tian hian savawm hi chu kan nei lo mai tawh maw. An tawng thei tawh lo. Hmanrua ka tlan bo daih a kha a ni ta tlat a. Hmanrua te kha kan nei ta lo a, Zoram buai khan mi an an ta. Chu avang chuanin a awm hun lai khan a talhna te kha nei hek lo i. Ramhnuaiah pawn thawm leh an engemaw pawh a hria ila, he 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 kan ke kan um liam mai mai a nia, talna pawh kha kan nei lo va. Kan han nei chinah khanin kan ramah hian an cheng cheng tur khan awm leh mang leh tawh si lo a. Ka nia hrehawm lam hi chu ka chei hman vak lo. A nih tak chu. Hman vak lo. A nih kha in vang lai khanin Sele khawfang ang chi te rawn kal ngai em? Ngai lo. Kan ram chhungah hi chuan khatiang lampang ang chi kha chu min dai pha lo hrim hrim kan pha lo. Vawikhat kha chu engti kum nge ka lai khan chi mi ah khanin he khawi nge van zau tilai khian zingah khanin a lo lut kha chu a awm. Rambuai kian hma deuh kian hlim chho vel kha meh chuan ka kawk a ka hria ta lo a, kang tawn mai mai kha kan hriat keini ram chhungah hi chuan thim khaw bung bial lamah maw kap ka tiang daih ka ram sial han tih ang vel lo dai luh chanchin kha hriat chu a ni. Keini ram chungah te chuan phate u lo e. A nih leh maw? Aw. Khami nei dawnah khan tun hma ah tun hma thil te pawh a ni thei ang a, thil thleng mak ang chi te leh hei ah khatiang ang chi te kha a awm thin em? A awm kan hriat phak ah hi chuan sawi tur ka hre hlauh lo mai a. A kan thil hriat hi hmanlai han tih ah khan hmanlai ang chin i hriat duh ang chin khan thil thleng mak awm theih tur ang chin ah khan kan hun hman hianin keini hi chuan Kan kum leh kan pian mur hian a pha lo deuh hrim hrim a tihpui deuh a ni. Hriat kan ni lo, hriat kan hriat theih tur ang chi ang kan thil mak awm pawh kha a lo awm ni sela kan hre pha lo a ni. Lalina kawthara luah vel chhim chawah te chuanin eng emaw ramhuai tih ang reng, thlarang tih ang reng te pawh kha a awm pawh ni te kha kha kan hriat phak hma daih kha a ni zel ang. Keini hriat phak chinah khatiang kha a awm thei lo. Kan hre pha hman lo a ni. Ramthiangin Ah kan cheng nghal mai keini ho kan hun tawng chhoh danah chuan kan boruak tawn ah maw kan chhiat leh tha hriatna atanga an chhut pawh khan khan kha chu kan pha lo tlat alawm. Aw aw a ni tak chu e a ni leh maw? Aw. I saza kha i Engzah vel ngei ka ang? Zai ka ti lum i a ka tiam al chhiat a dawi 20 lai a ni ang. Umm. A nih leh khang kha i i pel thin nge i chhui thin nge? A, a hual te pawh kan hual dan te a awm a maw? Umm. Ka tiang ang vel mai mai kha kan tawn dan chu heng kan ram chunga lo kal te sata te chu chhengchhe pang kham bawm deuh te hian lo nia mual mam laia awm te hian ni lem lo a a han tih leh eng emaw pawi hi tawn te hi eng emaw laiah kha chuan a awl riau ve a maw. Aw aw. Mahsela hmanlaia kan theih chhoh hun hma aiah hian han sawi tak reng ah chuan Saza te hi kan pi pu nun leh an dan lo siam danah chuan sa ngaihnat awm an ni vak lo a, tha hian chak awm vak lo a, kan lo keini kan han tih theih tirah pawh khanin sa ngaihmawh awm berah khanin Kan ngaih loh un kha eng emaw chen kha a awm ve a, ngaihsak vak lo zawk a maw? Chungah chuan nuah khanin thang te kan han kam ta thang awkah te kang rualah tangkanin dang a lo van tak zelah chuan ngaihna ta hian a awm a, kan that ta zauh zauh mai mai alawm. Sa te hi chu sazuk ang hian an sa hi ngaihnat vak a ni lo a, satui tih zawng angah khan han hrilh teuh ila, han sawi ila, an sa hi tui tih sazuk te ang hian tui tih hi a ni ve vak lo a maw? A ni, sazuk khawi kap tawh em? Sazuk chu kan kap hman lo, kan rama chen hian maw? Hei Champhai kawng kawngpui. Kanin a rawn um bo hma lutuk a. Chutiang ang vel chu thil kalphung a ni. Aw aw aw. Ni tak chu. Chu kan raman a tiin hei hetah tawngtai panga a ram chin chu i rawn hria maw hre lo emaw a lo pian chhuahna lam chin chu Phaisen ram kan tia hetah khawhai bial lamah maw. Aw. He lam atanga lo kal tiang te hian min rawn pal ve zauh kha a nia. Tin, khitah Champhai hnahlan bial lam atangin cham tur kan ti ta tun hian a awm a ram tun hma atanga lo pian tunah pawh khian a la ni reng a cham tur te khi chu. King lam atanga an inpal pawn atanga Phaisen ram helaia an rawn khawtlang awm hun lai anga kha kan tawng ve pha lo. Ni lo chhuak then an biau um bo sak leh daih tawh a sazuk te chu maw. Van a rang vang vang in i tunah phei hi chuan kan ram chhungah hian sawi tur an awm lo hrim hrim. A thianghlim vah ringawt mai ni. He i tam hriat te ngaihnawm lutuk a kan lawm lutuk aw. Awle keipawh ka lawm e.